man lai hian ram hnoi pilril tak pakhata hian dil nuam le moi tak hi a oma dil chu a hminga vatok dil an phua a dil a chuan vatok pakhat hi omin dil tuya ne so le lungmuang tak hian a cheng thina vatok dil hi nuamin moi hle ma se thuruk makteu aneya ni atlaka zan alo thlen hian vatok chu nula mel thadewa alo chang thina nula chu lal fanu ni in a hming po odeti ani anung chang amoin mi khongai na anga hle a hei wang tak hian rot parta doi thiam swal zetin anchia alo ta ani odetin a hmangai ber aton huna cha he anchia hi asu theidon ani zan khat chu lal fanu ma a doi thiam rot parta aron inlar le a odeti ne na chuan nula doin ila om reng ani mo he anchia lakata hi chwa zalen dan ishelol lawami ti in musit setin anui hwa hwa a odeti chuan idu tokin min nui zatro apui ka ti reng reng lo ka hmangai ber chu ka hne na ron kalin min ron chan chuak nge nge yang lo en reng ro ati a doi thiam chuan mangai namo hetiang ram hnoi pik le pilril lutuka he chuan tu man an ron zong hulo to pangche ron huta che po ni sela tu in nge vatok mangai du ang helai hmuna hian mal takin I om reng don a angkhop mai ati a athu soi chuan odeti thinlung ti chedot ma se beiseina ala nei ve fana ka hmangai tur chu ka hne na aron kal nge nge yang ka thinlung hian a hretlatani ti in mitui tla zoi zoi in thla eng moi tak chu a en vongvonga heti lai hian heram noi cha tak atanga hlawak lawa hian lalram pakhat hi omin lalnu zaidam takin a enkola fapa fel melcha fingle chak tak lal fapa sikfrita aneya fingin melcha hle ma se anu anglo takin zaidam na atla chamhle ane tlai khat chu anu lalnu berin ane na kal turin akauta a sikfrit local te thildang lam deuh pek tur che kaneyani ati a sikfrit chu anu bularun kalfatin ane na chuan puitling kani to a engthil nge min pekitum ati a chuta anbula sakorlian le chakmel takhi aron chhuaka sikfrit chuan sakormu kanu sakor pangai takani hi andang lamna ka mulave aloti a anu chuan sikfrit boite chutin an tingai lo aloti a mase afapa chuan kanu ataksa hi enla achaklo mel em hi ati a chutia asoi lai tak chuan sakor chuan ron pan hnai thutin alu in aron nor papa lalnu chu lo nui hakhakin chaklo mel puma se a huai mel viau kha itana thangotang storm party in ko ila athang du tak thilpek dang pek tur che kalane ani ati a an kianga chuan nula mel tha tak tak pathum hi an ron kal le a anu chuan heng nula te hian pasala nei tum che in kanlal ram hi an ron panani ati a lal fapa sikfrita chuan pasal a kanu nupui kala nei du lo baka heng nula te hian min hmangai lo lal fapa kani wang mai main pasal atan min I tani ati maka nula te chuan tlangwal swal le chapau takani hi anril ru chuan an lo ti ve boka lalnu chu lo inrol fatin sikfrit engthunge I soitak ingai angot khachu ani lawania dam takin atile a sikfrit chu sakor chunga chuangin kanu I soile turpo ka hresa feke minnor luido su kangai thladon chuang lo ati a sakor tharne na chuan sakor I chak zia min han entirte helai mun atang hian hlataka min shwairo ati a chu vele sakor storm par chuan akema pani chu bawra ka vor kangin chakthei angberin lalram atang chuan an tlan chuak ta a sakor chu achak em awangin lalfapa chuan adu angin athunun theilawa a thei top chwa ma se atiding thei tlatlo reilo te aram noi cha tak hi an thleng thwaya storm par chu ading thut mai chutia sakor an din tak thuta chuan lalfapa chu sakor chung atanga invor chhuakin an pe a na thel vum thura chuan awatlaluta lungni lo zeta a sakor en chung hian sakor mol lak lo lutuk mi po phur thiam lo
ithil ti man hi ila mukhopang atia in beng fai thuakin kal le tuma an in her cha chu ama atak dil lian le moi takhi amuta a mak ati ema wangin chumini a achunga thil thlengte po a theihil thet nge ani dil chu enin abula thingkung lian tak noya achua atopa chuan tiwai tu le thombeng cheng hriat tur ka nei talave kanu hian engtin nge ka chunga khang thilte kha ati theizok ka hriat ngai reng lo nupuya nei turin min ti a sakor swal le ka ngai natmia lo min pe boka ka vandoi ni ani e ati nuapa hetia ama chawa a inbiak molmol lai hian lalfanu ve thung chu thingkung phena lo bi ru in lalfa pa chungun takin alo en ve mek boka hepa hi tunge ani angle thil enga matak achunga athlenga ni don hi a thinrim mel e mai alo ti a lalfa pa chu ron tong chuak le in kaning lutup khove she om takani he heng pangpar te po hi an moi lo moi nekin mu anin om lutup ti in abula om pangpar te chu athiak moka chutia apangpar dot tlangwaling thinrim taka athiak mok lai mu chuan odeti chu alung oi lo hle a abirukna atanga chuak fatin sikfrita ma atak avadinga hei nangkha khatiangin pangpar ti chesu ipoi an soi reng lo atia chutia nula mel thatak ama a aronding thut chu sikfrita chuan alo en ngoya chuta in ngai to har fatin tunge ini antia nula chuan odeti kani a he dil lalfanu hi kani e ka pangpar duat lai iron ti cheringuta izak lo hle mai atia sikfrita chuan lalfanu thu soite chu ngai poi mo lo ti shat takhian ke lalfapa sikfrita hian engwangin nge heng pangpar mol lutuk te hi ka ngai venang atia odeti chuan thinrim je thian an mol kher lo nang le ke angbokin hriatna an nei ve ani atia chuta pangpar bula thunyamin akutin an khoya chu vele pangpar kuang tliak to te le an par wai nup to te chu ron insiam thale in moi takin an ron par le ta a sikfita chuan mak ati tak setani hetiang anga nula thilti theina nei hi ala mungai lovani odeti chu ron hoi chuakin lalfapa in athilti lai a mu ve kani ti a hriat chuan sikfita chu anui varvara sikfita chuan engwangin nge min nui kher ti in alo zot fata odeti chuan chanpui ngai I chanpui chuan limna na satak I chunga alo thlengang ti ve chin ro mi chunga thatna lan tir hi a har salu tuklawania atia sikfrita chuan min musit animo hetiang thil a thlak lutuk kakal don sakor ron kalro ti in a inhera sakor lampanin akal ngala odeti chuan lalfapa chu auzuin lalfapa ti ve chinro lim taka inui ve nge ka ring thlatani atia mase sikfrita chuan athu soite ngai thadu lovin sakora achuanga chak takin an lalram lampanin akir le ta ani jingkhwa avar trep to angti a chuan putar re thei mel takhi an tok ta a putar chuan lo ti dingin tlangwal katui in a halutuk khongai in tuimin petache atia sikfrita chuan tui a tunge ini a anti a pe ka tum lo hle ani ma se lalfanu thu soikha a she chuak choka lalfapa mi chunga thatna lan tir turin tlai lo ata omlo ati nge kha in ngai to wangin atui thol la chuakin putar hne na apeta a putar chuan kavan lom tak tlangwal ingil nei hle mai ati a chutia ama fakna oka an hriat vele lalfapa sikfrita chu loma wangin anui varvara thinlung lomna hlira khatin an kal chhun zom le a reilote alal in an thleng thoya atu kalo thlen chuan lal ina an chhia hlote chu mu atum ta a hetiang hian ala tingai reng lo chhia hlote an ti puya an har satna te an ngai thlak sak chuan an mela tangin an lomani ti a mu theya chu chuan a om atinuam le zwalani aril ru chuan lalfanu thu choi khan omzia thuk tak alo ne ani hi zanina ama muturin kan kalange atia zan lo thlen vele apindana tanga chuak ru in a sakor apandan dana a hne na chuan thombeng cheng siam su dila khan kalkadua
khonga in stomper min chwai ro keima in kakal theilo zaidam takin atia apu mi zia danglam ta chu stomper apun mak ati hle a ti chuan dil lampanin an chuak ta ani dil an vathlen chuan lal fanu chuan mak alo ti hle a engwangin nge iron kirle alo ti a Siegfried chuan chana omlo lal fapa kani a kaduna hmuna pianga kakal theilovem ni baka nimina thildang daile ropui takmin zirtira wangin kalome ati a lal fanu chuan hlim takhian avan lom em kathu soite ilongai poimo a local ro helai hmun vel hi kan fan kwal puyang che nangpo local ro ti in stomper chu akawa lal fapa chuan stompera sakurfel takani hi alo tifata lal fanu chuan chibai stomper ipu soingai lavin sakor chakle fel takini ti kashe theyalom nui varfar chungin atia Siegfried chuan a fel zia thu ringot hi kan soidon emni hun khoral lavin min shoi kwal to ta che alo tinghata ti chuan dil le a che vela chuan an kal kwala zan khwa in hlim taka ti in an nui dun bok boka lunga te chuangin mun moi tak tak odeti chuan a ko hmu zela ma se Siegfried chuan chung mun moi le nuam tak tak ain lal fanu zai damna le mel thatna chuan aril ru a hne so kani hetiang hian zantin in komin jingkhwa alo wardona lal fapa te chu an hong le thina anin ngai na ton to hle ani hun te chu aliam ve zela mi ten an lal fapanun in thlak dan chu sha in angil nei na le zai damna awangin mi soizui a hloin an fak thei hle a ni khachu lal nu chuan a fapa Siegfried chu kaule in a hne na chuan ka fapa thil shil tur che ka ne ni zanin hian lal ina lam hauna hun ka bot saidona panlal rama nula zong som an ni a nangpon itel puya anni hau chu ilam pui nge ka be se ani atia tlangwal puitling tak ani to awangin anu hian nupui nei tir fatfata lalram enkol tir atumani Siegfried chuan kanu heng nula te hi ka mangai lo ka ti to kha atia lal nu chuan du tak kanram mi puite hian nupui neya lal anga anma ni kai shwai turin an du tak zet che a chu wangin uluk takin in ngai to ro naktu khian inupui tur I thlang nge ngei turani chu ka thu to pani e atita a anuwa kalson nu chuan Siegfried chuan beidong tak hian a sakor chu abia a stomper engtin nge ka ti ta kang atia zanalo thlen chuan lal fapa Siegfried chuan nula mel thaber ber te chu amalte te in alam pui thewa lim tak anga langin nui varvar thin ma se aril ruwa chuan lal fanu chau a omani rei tak an lam hau nu chuan lal fapa chu aruk thei ang berin lal in atangin achuak le a asakor ne na chuan stomper odeti bula kalang o atia ti chuan chak taka tlanin chu zan vot taka chuan ram hnoi pilril taka dil omna a chuan an kal wangwanga ma se he mi te pahni hi limthla dumle mak takin naite a azui renga anni ero hi chuan zui rutu an nei ti an thereng reng lo dilan thlenve le ring takin Siegfried chuan odeti chu an awlo lova lal fanu chu ron chuak thwain a hne na chuan Siegfried ivan ron tlai ve engkim a thavekem alo ti a Siegfried chu asakor atanga chukin odeti chu avakwa a lal fanu kamhangai che a chu shil tur che in karon kalani nangma lo chu engma ka ngai twa theilo khongain kanupui ini theyangem atia odeti chuan lal fapa chu en karin in thlashung takhian kani theilawang atia ngui takin hnuailam a en rana Siegfried chuan engmoi soi engwangin nge kanupuya itran theilo ti in azot let ngala odeti chuan a chan chu tia asoi lai takle athu soitur asoi zo ma chuan ni ron chhuakin lal fapa Siegfried mu lai nge in vatoka achangta ani lal fapa chu a phokin a thil mu te chuan an thong hle a mang ang takhian odet ani theilo enge thlengta engtin nge vatoka I chan thei atia vatoka changta lal fanu chuan beidon mel takhian alo changa doi thiam swal tak rot bartan mindoin an chia min lo a toite awangin zana mishinga kachanga
zi nga lo thlena ni achua vele vatoka ka changlet le thina ni mangai na dik tak chawin he doi hi asu the ani ati a Siegfried chuan ole keiman doi hi kan su tange vatoki ni emo ni lo emo ka mangai thau thawang che engpo ni ro ka mangai chu nang nge hi ini ati a chuti lai tak chuan an zinga doi thiam rot parta aron inlar thuta nui hwa chung hian lal fa pahne na chuan doi su thi chuti maya ulsam ani hleinem I mangai thu I soiwang mai khan mangai na dik tak nia ingayem ni ateu lo lutuk mangai na dik tak chuan in pumpek na aking telasin nang hi I mangai tan hian I in pumpek theidonem ati a Siegfried chuan o theye lalfanu tan hian engpo kati theyang ati a chuta doi thiam chuan atha e ti in adoi tiang alek chhuaka adoya Siegfried kapin lalfapa Siegfried chu vatoka achangve ta ani lalfanu chu athinjim hle a doi thiam hne na chuan engwangin nge vatoka I thlak danglam kher ni keima hi min thremjok mai tura lom ati a doi thiam chuan adoi tiangin lalfanu chu an kap vele a chu vele lalfanu chu ni khoshalavin a umta ani ti thei engma nei lo vatok lalfapa Siegfried chuan anula mangai tak chu panhnain nilo odet harte atimolmola heti lai hian doi thiam rot par da ve thung chu hlim takin anuya molutuk engtika ma mihring pa ngaya inchang to lawang ati a lalfapa Siegfried chuan dilkama lalfanu ni khoshalawa omreng chu kaumolmolin odet harte khongain harte ati a doi thiam chu nui varvar chungin a inhera dila tang chuan hlataka kalbau atumane chuti lai tak chuan sakor stomper kha chaktaka ron tlan phein na takin rot par da chu aron kheng popa rot par da chu leichara tlu in adoi tiang athlauta a stomper chu doi tiang omna bula akalvata athei anga changin ake alek kanga ana thei ang berin tiang chu atuma alai taka abung mokane doi tiang abun vele chuan rot par da chu bawraka bawdain chuta chin chu tu man an hungai to lovane doi tiang atang chuan engti takte te hi ron chuak sep sepin lalfanu le Siegfried atelam apana an taksa chunga aluta a chu vele Siegfried chu mishinga aron changle a lalfanu po mishinga aron chang vele in ni khoshalavin dilbula alamurengani reilote amakte umain amit zoimuangin aron menga Siegfried chuan lo kaumolmolin odet icha em ati a ani chuan o ka tha e rot par da kha ingtin nge a omtak ati a lalfapa chuan stomper hian ada thato e ngai ngam takin omro ti in alo tong thlamwana ti chuan lalfapa le stomper te chuan lalfanu odeti chu lal ina an hruai kira Siegfried chuan anu bula engkim a hrilfia feka lalnu pon nula mel thatak a hmu chuan a hlim em ema anin nei arem ti ngalani lalfanu le Siegfried te chu ropui takin anin neya anin nei nu reilote ya lalfapa chu lala tangzuin anram mi puite pon anlom hle ani mase sakor stomper ve thungkha engtinge a omtak zel inlauti mai theya a channa chumo stomper kha sipai hautu lalbera tangin rot par da anga miswal ni a ashat chu an lalram atanga hlataka omtirin a thei ang tokin lalram aveng chunzom zelani atopta